Ka chanela ka lo lom le vek chewa tun tum video a chuanin behloi tui taka siam dan kan en ho ve le thung don ani tun tuma behloi ka ron siam dan tur hi a tuina ol sam reu em em a bol hlo mu han har sa le hau tak po kan hmang don lova video hi a top thlengin min lo en sak don nia heng ho hi ka bol hlo man tur te chu an ni a behloi hi malsa in ka da tlem chuan badam her som sa ka da boka purun var her som sa le chibung dum le avar chi kan hmang bok don ani hmarcha hmui kan hmang bok dona chuan chicken powder le chi kan tel bok don ani heng ho zong hi ka bol hlo man tur te chu an ni a badam hi ka kan hmui sa tel lova ka kan hmui sa ka her som ani a hmasabera chuanin bela tui kan chuang sawang kan tui chuan hi alo so bor bor nuwa khanin behloi kan malsa kha kan thla kang behloi hi ka siam tam don lova mani chawa om chuanin ei zo vek te hi har thina phan pe le mai te hi awi om ve thina chuwang chuanin tlem te chau ka siam don ani ti hianin kan chokanga minute nga vel kan chuang so bor bor don ni chuan behloi hi ano lampang kha kan hmang don nia akha tokin kan zu chok le thinang ti hian minute nga chu kan lo chuang tling ta a minute nga kan chuan hnuah hian gas kan off anga chuan behloi hi a tui form lo thei ang berin bola kan suak chhuak ang behloi chu kan suak chhuak zauta hetia bola kan suah chhuah nu hian tui vot kan lei lut ang tui vot kan man deuh kher na chan hi chu a hring thadu a rawng kha mawi du bik a hetia tui vot han lei lu hianin nakina kan siam hnu thleng pawh khanin a rawng hi a mawi dawn ani a hring sar dawn ani ti hian tui votah hian rei vak lo kan chia anga chuanin a fu thei ang berin kan sawr chhuak ang a tui form lo thei ang ber hianin kan sawr hul vek dawn tihna ani chu kan sawr hul zo to a ti hianin behloi hi kan sawr na khan kan hmuang khan a hlawm vek awang khan ti hian kan han that dar le deunga kan han phot dar le dawn ani ti hianin hei ka duh ang tawkin ka ti dar tawh a chuan purun var kan her som sa kha kan tel anga badam kan her som sa kha kan tel le bawk anga chuan chicken powder tlem kan tel ang chicken powder hi chu kan duh han dana zir khanin kan tel hnemin kan tel tlem thei a chuan chhibung a var chi le dum chi kha ka tel le bawk a hmarcha hmui kha kan tel le bawk ang hmarcha hmui hi chu kan duh thak dana zirin kan tel hnemin kan tel tlem thei a ka siam tam vak lova behloi hi chuwang chuanin pek hnih hi kan tel phawt anga kan duh thak deuh chuanin kan tel bel le ang chuan thir bela tel tam vak lo kan chuang hmui anga kan chuang sa anga kan tel chhuan hi alo hmui hunah gas kan off ang chi kan la tel lova chi kan la al lawa chi tlem ka al le a chuanin kan tel chhuan hmui sa kha kan lei lut tawh dawn ani voi khata ka lei lut ngal vek lova ti hianin ngun devin tha devin kan hme polang tel hi kan duh hne deuh hlek kha chuanin kan lei hnem deuh hlek anga kha kha chu keimani thu thu ni sela ka duh ang tawkin tel hian ala hne lo deuh hleka tel tlem ka lei bel le dawn ani ti hian tel tlem ka lei bel le a chuan kan hme pol le ang ka soi to ang khanin behloi hi ano tha deuh hlek kha kan hmang dawn nia ano tha kha tui dua chang hi chu a fe du deuh hleka ti hianin kan behloi tauh chu kan lo siam zo ta a hmel lan dan te pawh hi a mawi hle mai ti ro u
siang zoka alan thainan in hmu thainan thlenga ka da chhuaka kan hmu ang hianin a hmelan dana mawi mema a hmelan dana mawi ang bawk hianin a tui hle ani ball hlo hmuh han harsa leh hau tak lutuk kha kan hmang lo bawka in lo siam ve theuh dawn nia tuin tih ve ngei ka ring bei deuh chauh hianin kan siam thina beilo pawh hian hetia tauh pawh hianin a tui lutuk ani ole tuntum video karon siam thei chu heti zong hini le phot sela video le peka kan za vai in eitur tui tak tak tenen kanin hmule theuh dawn nia